Um hei Uke Muana nen Chaka nen zawng tah kan lo dawn a vawiin chu aw. Hei chu hei ka kal zawng tah kha lo ve dawn nih chu. Hei a kung a kung bul atang ka han en chhin vel a hei a lian lutuk lo a mahse a kakpui hi a sang em a hei pawh ni se lawn kan han tum chhin anga awle khaw chhungah chuan a insawi pawr khawp a hei aw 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 tikhan Tikhan tila tikhan hmasawn tum lo hmasawn chho tum ta che ding rih lo kan lo thei lo nge hei a lawn thei deuh te kan lo ruai mai aw le awle awle chut chut rawh pui chut chut lutuk a hmasawn lo a ngai ah. No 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 no. Aw lo chak lutuk. Kut vai chu chak lutuk. Ai khap ni vel ti. Khi tui ang chu aw. A zawng chah tun hun a tui chi chu ni. Ni kan kit daih mai dawn mi. Hreipui han la lei la. Ho lawm lo maw. A lawh theih miau loh te chu. Ni a. A ta kan em mai. Ban i chhung ten min hau. A khitia che mai mai tur ai te chuan Kit tawp ila a lo cho to leh mai dawn lo min hauh leh min hau anga ni mai Kan lo thei a hetiang a aw kan kan kit ti sawi sawi lo ila maw kan boss in pek a hrei pawh hmang thiam khawp aw mapui hrei hman hi thiam a ni aw tin hei a chhi thlak nik nik mai Kan tih rek sa nia awle. Patling ram chhuak kan nih hi. A i lo la ka ni maw? Awm tawh lo ang a. Awm tawh lo a. A zo a zo ak ngai ang.